Thlirtute Zonet chawfun hmangin chibai ka buk a che u. Tun tum kan show ah chuanin Mizo tena kan duh em em kel chek leh tauh kan siam dawn ni a. Ka bulah hian Robert Khiangte a awm a, ani hian a siam dan tur te min han hrilh dawn a, thlirtuten uluk takin min lo thlirsak dawn nia. Chuan Robert enge kel chek kan siamna tur leh tauh kan siamna tura kan mamawh thil te kha engte nge min han hrilh la? Kel chekah chuanin ih hei purun sen ah purun var sawhthing heng te chu tlang lo a ni ta chuan hetah hianin tezpata leh ah hatkara kan tel ang a chuan hei hi var masala leh aieng kan tel ang a a bak chu serzik khi maw kan tel ang a chuan ah. Hei lengser te hi duh leh ih a tawpah kan thlak tel leh zeuh bawk ang a maw? Chungte chu ni ta se tauah chuanin kan tauh tur chu ar ar changkawn hi nia ar changkawn hi kan tau ang a chuan chutah chuan badam leh hei chhawhchhi chhibung kan tel ang a chu bakah chuan hei runhmui leh tomato carrot tih vel te kan tel ang a chuan khatah khan kha ah purun. A chi khat spring onion tih te a awm a, leh hnah kan neih ang chi kha dhania te pardi te hi bahkhawr te heng ho hi ih a tul angin kan telh bawk ang a, chu chu a ni phawt mai khami pahnih tan chuan. Chawkan kha kan siam belh leh tur kha a ni ta, chuan khami a kan mamawh tur ang chi te kha engtin nge ni ta? Chawkan kan siam turah hian awlsam si, tui hnai si, ah mawi hnai ve bawk siin kan siam ang a, chutah chuan a chaw kha chu. A awm ang a, khami bakah khan hei beans hi kan hmang ang a, chuan purun sen purun var sawh thing kha khat tel reng a, chuan hei soy beans soya sauce hi tel ang a, chuan hei hmarcha pui hi kan telh bawk ang a, chung chu ih a chawt kan atan chuanin a tawkna duh leh carrot hi kan telh zauh bawk dawn nia. Chuan kel chek lampang kha engtin nge kha kha? Ni hei a tlangpui chu kan dah sa tawh a hei hi a puah dan kalphung eng emaw ni deuh kha tawi te kha han ti lang ta ila maw chuan chumi kan tih dawn chuan hei apron hi han awrh ve ve ta ila maw hei hi zo zolum tih zan khat ami ten a vawiin mi tana min lo buatsaih sak hi ni nghe nghe a tichuan a kel che kha chu ih kan. Han luh chilh dawn a nia. Nia. Hei hi a bing mam te a bing pawr te khang a pumpui lam kha a ni ta a ni. Hei hi chi in kan han hmet nawk nawk a maw? Chuan ih a lo in chiah a a dum zawng zawng hi a lo pilh ta a ni. Hei hi i ziah fai tawh sa a mi? Ziah em em pawh a ngai lo a maw? E a rang ve hrim hrim. Ai ni lo in a dum vek a ni ta a ni hma chuan. Hei tiang hian maw? Mahse engin chi a kan han chiah khanin a lo in ei fai ta maw? Chuan ti hianin ih a lo thianghlim tak uar ta a ni. Tuilumin kan han tih belh leh ta chuan a rim na lutuk tur te leh a itawm lo hmel chhe deuh ho kha a lo thianghlim ta ti hian Var deuh ser hianin kan siam dawn ta a ni. Chuan hetah hianin eh a ril pui a chek leh a ril te pangngai kha la awm leh ta hei hi chu la then fai lo a ni ta. A chek zawng hi kan la hrang ang a, a chek hi chu eh A hmawr kan tawn ping anga chhum tawp thei a ni ta a ni. Chuan hei a ril te hi kan zut chhuak anga tah khuanin a ek ang kha la awm ta maw? Chuan chu kan paih fai anga kan thuah fai anga. Tichuan hei a ril pui a ni ta, a ril pui bawrhtu ah hian hei a than mawh bawk kan tih ang te neuh neuh hi tam duh lutuk a maw? Heng hi paih fai loh chuanin ih a tui hnai chiah lo. Chuanin hemi a ril puia hi a ril te nen hian a inzawm leh ta. Hei hi ah a bawk theihna tur lai tawkah hian tam bung leh tak tak ila maw? Chuan lehlam kan tih fai hlanin lehlam hi chu lo intawn bawk hrih tawp se hei paih fai vek a ngai thup fai vek ngai ve ve tawh ta maw? Kan kan tih thianghlim loh chuan a chhung lam khan a pawl lam kan tih fai sa kha a rawn a rawn ti bawk zawh ve leh thei bawk ta maw? Hetiang a thau bet te pawh hi paih tur a ni. Aaa a hnek hnawk chin kha chu paih vek ila maw? A ni leh hemi kel che kan siam tur hi engzat man vel nge a kg angin nge a khaiin nge kha kha? Aaa a pumpui bawr zawng zawng hi a chuak tel hianin polythene an lo dah hrang a maw? Chu chu a hlawm tawp khan cheng za thum a ni mai. Tikhan a chhung kha thuah vek tur. Kan lip ang a maw? A fai a pawn lam hi fai deuhin kan teng a chuan kan lip ang a. A rilpui kha a ni ta a ni. Tihianin chi in hmet ila lo inchhiah se maw? Chuan chumi chhung chuan khalaia a ril tak tak kha zut fai leh lawk ang. Tikhan lo nghet nawk nawk la. A ril kha a ek kan paih fai ta tih hian han phiar ta ila maw hei hi ei te ti nuam ve a hei tian han phiar ve thin rawh aw lo phiar ve thin kha heta tang khan aw khan la deuh la aw mar tum pawh ngai lo a chhan chu a chhum hnu khan maw a in tawn mar ve leh deuh a ti dul lutuk em dul lutuk lo ve. Chuan a hmawr hi. Hmawr kha chu tikhan lak chhuah tawp mai tur. Tikhan. Hei hi a bung tawi teh awm a, chutiang kan ti mai ang aw. Tikhan hei pawh hi chhung turin kan pe leh ta maw? A ril pui ber kha. A ni pawh mai te kha chuan a chuak kha chu silfai sa nia chhumah kan telh ve hrim hrim ang a maw kha kha chi nen i nghet tawh tawh a tunah chuan hei duang tawk a thianghlim leh fai kan han sawng bawl a bakah hei facebook lamah te pawh hian maw ih kan ti vel nasa tawh khawp mai a ei leh insiamna tih te pawh a awm a group hrang hrang aw group hrang hrang a awm a ih. A kaw chhung bik siamna te pawh hi Facebook kan nei sin group ah maw kan post nghe nghe dawn mawni tiraw. Nia, siam zawh chuan kan post ngei chu ngai ang. Tichuan hei tui lum khan kan han chhuah mawng a, kan han fit deuh a, mei hniam deuh hlek hian fit tir ila maw a hlim hi a tha duh deuh a. Chuan siam te maw khuta kan dah sa kha ser zik leh hardcore kha thlak nghal lawk ni hian a thang te ti leh ve maw. Aw tiang kan chhumna ah hian a thang zualpui te leh a ringti ziah awm tur hian serzi khi han thlak tel ila maw hardcore hi tiang han thlak bawk ta ila khan han so se mi hniam in kan ur cherh cherh ang a chumi chhung chuan thil dang kha kan lo siam dawn nia. Chuan kha kha chhinpui kher ang a aw a so hunah kan chhinpui dawn nia tikhan siam te hi hi maw han her sawm zuai ila a chhunah hian tlem te hi telh nghal ila maw a kanna a tih hmuihna tur te chu tlem kan hmang leh bawk ang a. Kha kha rimna lutuk tur kha rim leh. Hei hi han thlak ta chen ang chiang te. Grind na neih kher lo pawn kut khan a rawt sawn mai thei ta. A ni tho ta. Tikhan tunah chuan chawkan tur kan buatsaih leh eng a siam ten a lo hmet ang a. Khami hmun hmeh samah khan tui tlem te hi tin leih zeuh zeuh ila a hmeh tak aw a ti nuam a. Paih mai lo khan ei tur. Tui si mawi si insiam kan tum dawn nia aw. I awm em ei insiamna group ah khan? Awm e. Ka lo hmu zak zak thin lo post pawh. Kan rawn post ve nasa thin in nang pawh rawn post ve rawh aw nakin ah aw. Kan inzir anga hnuaiah rawn post chuai chuai ang. Tauh hi i hmingin kan post dawn nia aw. Tauh hi kan sia hei pakhat hi ka rawh sa a maw nakinah kan buatsaih leh tur kha a ni ta. Pakhat hi ka rawh sa a, hei ziah fai sa a nia, hei ziah pawh la ziah loh a ni ang ang khan a ni ta a ni. Kha kha a chhung ami kha lak tur tihna a ni maw? Aw a chhung ril ber ami kha a mu ang deuh kha a ni ta, tlawn per hian a awm a maw chu chu a kha fek a kha teh kha tui reuh a, a hrisel bawk hi an tia damdawi ramah te pawh hian a tha em tia lo. Mahni ram thil ngaihsan te ngaihhlut te kha a tha heng te pawh hi keimahni ram thar keimahni huan teh ang chi kha a lo ni ve a a kha ngaihsan kha a tha. Chuan kha kha rawh kher a ngai tihna a ni. Rawh lo pawh hi maw a then chuanin hei a la no chuan ih a fawr zawng zawng a pil nen hian an siam a an ei a a pil te pawh ei theih tho ta mahse a chang tawh ta hi chu a khawng tawh maw chuvang chuanin a khawng lai hi paih vek a ngai tawh tunah chuan. Chuan bazar ah kha lei tur a awm. Bazar ah hian tunlai hian lei tur a awm a maw a? Chuan engzat an ti ve a? Hei hi pakhat sawmthum in ka lei ka lei ka lei tlawm ang reng a maw a thenah chuan sawmnga te a vanna hmunah chuan sawmriat te pawh an ti a ni awm e. Tikhan hei hi? Aw tikhan kha kha chu duh tawk ila maw? Chuan heng ho hi chawkana kan pawlh tur te kha a ni ta tiraw? Hei tel tunah hian hei kan chhuang a, tam lutuk angin tah chuan kan telh tur hei purun sen kan telh ang a, chuan hei curry pata hi han telh ve leh zauh bawk ila nichina kan sawi lang lem lo na, chuan chumi dawtah chuanin hei purun var leh chawh tir ania, hei hi tomato kan her kawi bawk ta. Hei kan telh ang a, beans kan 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 kang ang a, chutah chuan hei soybean kan telh bawk ang. Chung kan tih hnuah chuan a chaw takah kha kan thlak ang a, chuan chumi hnuah chuan hei hmarcha pui te leh carrot te hian kan chei mawi bawk dawn ta a ni. A hmin dawn ah. Aw a hmin dawn ah aw. Chuan kan thlak a, chuan tih hi tlem kan al nghal lawk ang e. Tih hi al tam lutuk hi hlauhawm a, al tlem lutuk lah hian a hnuah. Tih lian lian ah hianin a hrisel lo ve leh bawk sia buaithlak khawp mai. Tichuan garlic ginger paste hi an tel leh tel a green tea chu ah chuan tah hi chuan ai eng ka tel dawn lo nakinah soybean soya sauce kha kan tel dawn chauh a rim tui ta tlak tlak tawh a hmui tha khawp mai a rim pawh. Kan beans hi han thlak phawt ila. Chuan kan herh sang leh lawk ang e. Beans hi tlemin han uai hret se tomato paste khu kan thlak leng a, tomato puree khu tomato kan her kawi a chu ni mai a. Tomato khu hlangin a mi her kawi. Aw. Chuan kan a neih kan telh tur chu tui pata ka telh tur hi kan telh leh lawk a zut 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 thei tha tak a curry pata aw kan curry pata kan telh ve a curry pata te hi a hmui hi chek ve a maw a ti ring tui ve a. Thlai heti ang nghah a rimtui chi hi maw sap ho hian an ngah a, ih kha a chekah pawh khan ser nghah an han tel a, sap ho chuan kaffir lime te an nei ta chuan thyme, rosemary, sage tih vel te hnah hrang hrang kha a rimtui tawhmeh telh chi hrang hrang kha an nei ta a ni. Mahse keini pawh khu kan chhawk ve teuh ta keimahni kha kan thar tual to ngei kha maw ih khu. Bahkhawh te, party te, lengser te, runhmui te kan ngah daih zawk ang ah pawh heng te hi hmang tangkai thiam ila a rimtui bawk a, mahse a hlim dawn hle phak loh chuan a rimtui la ve thei a then khat chu maw. Hei kan chan reng reng hi tia chan tawp tawp ai chuan a sin chei seng sawng hian han chan ila maw a it awm a, a chei mawi nan pawh hianin a nalh duh bawk a. A presentation te kha pawimawh ve a. A siam dan in ang ro ro ah pawh khan ka lo. A hmel te kha lo it awm ve maw. Hei chu ti hian tomato kan kan rawt kawi kha thel ila maw. Chuan soya sauce aw rawn bun vek mai rawh tikhan. Soya sauce kan telh bawk ang a. Hei purun chawp hrim hrim hi ni ta. Chuan soya sauce hi tlem ka rawn telh ang aw. Khan han kan er leh hret hle maw chuan a chaw kan thlak ang a chaw kan chaw thleng paih mai mai ai kha tui hnai deuh hlek khan ei tlak in kan siam thei tur ah ngai ila nin ril tlang tawh em? Tlang tawh a rim atang hian ril a ti tlang tan tawh a khawp mai. Mahni hun awm hman that nan te tha a, bak arts a nei a, ih arts a neih chuanin chutia tih tur chu tih bur hleih theih lo a, mahni kan duh ang zawng hianin a pawh fan thei a, hrelh tur te pawh kan duh ang zawk kha hrelh thei a, mahni thil tih dan ang zel khan a chaw chu tunah kan lo thlak ang a, hei hi a hranpa chhum pawh ngai lo kan chaw hring leh remchan ang ang kha a tih theih vek a. A hran pa kan chhum duh pawn a theih tho a. Ka kha chu duh chuan hetah hian artui te pawh kha maw a hran pahin kang ila a chungah hianin han telh leh ta ilangin a ti lang muai leh zual anga a tui bawk ang a maw. Artui ngaina deuh tan chuan. Artui ngaina tan pawn. A hmel pawh a tui hmel tan. A hmel pawh dik chho chuan e. Tah hianin spring onion te kha kan sawn ila a chungah hian han sur tir seng seng ila maw Facebook a kan post kan tawngkam han khen a chunga sur tir kha pawimawh maw chuan hei chu tha taka chawhpawlh chuan a hming chu ni nghal deuh tawh mai maw. Hei tauh kan siam dawn a, tunah hian badam a telh tur kan kang mek a, hei badam hi tel tel lovin ih kan kang ang a, a kawr u thawt khawpin kan kang ang a, chuan a kawr kan hmet fai ang a, chuan chu chu kan telh dawn a ni. Badam hi telh hma lutuk chuanin a zawk vek thei a, chuvang chuanin a ram rap kha tui a, chuvang chuan telh hmanhmawh loh tur a ni ta. Bakah tauh kan han tih hi ih mahni tawng ang mai kan lo hmang ve ta, khawchhak lampang unaute tawngkam a ni mah awm e. Chawhpawlh tih vel hi a nih mai awm ang e, rawtpawlh tih vel nen hian thu hmun awm e. Tauh kan siam anga chhawhchhi chhibung kha felah kan chhuang hui hret anga chu chu kan telh bawk anga chuan hetah hianin ah kan tauh tur berah kha a changkawng kha ih kan rawh tawh a kan tipai a hei hi kan han la chhuak leh ang a a mu kha chung vel chu kan chawhpawlh ang a chu chu tauh chu ni tawh mai chhibung hi tunah hian olive oil hi hmang ve ta ila a rim chhiat tui a tel pangngai pawh a hman theih tho a chuan an kang pui set ang a hei kan tha fai a tawk ang chu maw hei chu tam vak pawh ngai lo tih loh pawh ngai lo tel tel a chak la chuan ka tlem tlem ang tih belh leh ang aw amah hian kang pui set ila a oil kha tel hmul kha hlauhna ah khanin ti hmul tui ve chu bawk ta. Tang ang aw. A ut lutuk ang tih chu hlauh awm maw? A ut aw a kha hma maw? Khan hei hi duh tawk ila hei a kawr hi han dai se kan het fai ang a aw hei archangkawm chu ni ta tihian kan rawh sa kha chuan kan kheh dawn ta a ni. Kan thleng a, a chhunga mi khu kan tauh tur chu a ni ta maw? A chhunga mi chu no. Umm, ka kha a mu, a mu hi phek sei deuh hian a awm a maw? A rawh a rawh loh pawh hianin a chhum te pawh hian an chhum a then chuan maw? Hei hi sin seng tawngin chuan ila maw? Chuanin kan chawhpawlh ang a, kan peih chu ni deuh mai. Hian ar changkawm chu kan han chan sin ta a, hetah khanin ahh hei a pawlh chhawk tur dang ho kha kan pawlh ang a, chuan badam te, chhawhchhi te, purun te, hmarcha pui te leh a hnah hring ang khatah khan spring onion te pawh a awm bawk ta, carrot ang ho kha an chawhpawlh ang a, chuan ahh tel hlui tlem han telh bawk ta ila chuan kan chawhpawlh ang a maw chuan a chungah khan. Eh a hnah te kha cheimawina tur deuh te kha han sur tir leh a chuanin a tauh hrim hrim chu kan kan pe a ni tawh mai a duh leh mahni duh dana zir ni ta se chi al lutuk lovin kan tel ang a chuvang chuan kha sawh thing leh hmarcha purun var kan lenkawi pawh kha duh leh tlem tlem kan tel dawn nia chuan badam hi chu a tawpah kan telh hma kan telh lawk chuanin hei a zawp thin a maw chuan tikhan eng nge pawlh leh tikhan hetah khanin heng ho hi tel ila maw hei hi chawkanah kan duh ve dawn avang khan khek ta ila maw chawkan a ni tur kha khan chuan purun purun hi tian thiat sawm ila maw a bial chi te bial lo chi te pawn a theih ta vek ta. Chuan chi kan al bawk anga kan chawhpawlh a eh siamte tikhan maw kha laia mi purun var leh sawhthing hei zawk khi tlem te rawn telh rawh a kawi deuh lai pawh kha rawn telh rawh pawh ila kan chawhpawlh aw aw fian khat kha tawk mai chuan ruah chawm loh khan kan telh dawn nia. Khan chi chu kan alh chu tam ta. Chuan tomato telh leh ang aw. Heng telh tur hi chu maw mahni nei rem chang chang kha telh thei a ni mai maw? Chumi chu telh tur telh loh tur tih awm chuang lo thak duh tan hmarcha pawh thak deuh kha telh tur a ni mai a. Chuan heng te pawh hi a awm rem chang lai chuan kan tel anga kha heng te han telh leh rawh le. Purun heng hi chu spring onion kan tih ang chi kha a ni mai purun te deuh chi kha. Tui hmel lutuk a hmel khu mawi. Chuan hei hi den sawm kher hi tur ka ti lo maw? Hian mix pawlh teh le. Mix pawlh. Mix pawlh kha a tha. Khan tauh chu kan a zo a ni mai. A then chuan maw tiangah hianin avocado te an telh ta maw? Al em? Al tawk. Tikhan hei kan tauh chu salad a ni mai a, chawhpawlh kha a ni mai a maw a awmzia kha chuan. A hrisel dawn bawk si. Tian a then chuan artui chhum a a var lai te hi maw an tel a, a then chuan in tih khan mahni duh zawng zawng a tel chawp teuh thei a ni mai awmzia chuan hei purun te pawh hi a bial chi ten a chan theih a, a sin sei chi te pawn a chan theih ta maw kha kha chu an duh duh dan kha a ni mai. Tunah ahh Putina chutney siam lawk ang aw. Aw. Hei tah hian kan tel dawn nia tunah Putina hi rawn tel ang a. Chuan hmarcha hi tlem kan tel bawk dawn nia aw. Tunah hian Putina kha Hengte han tel rawh letah hian ka kha silfai sa vek a nia telh tawp rawh kan thuai sawm vek dawn tho maw chuan purun hi tlem han telh vak ta ila angin Hmarcha te hring hi hmarcha te hring kha hawh a thak tui tawk tur telh ve ila maw. A thak ngei hian a tui ve nia chi kha nang i rawn al belh leh sak bawk dawn ni tui tawk duh thak deuh leh tel hnem deuh duh thak vak loh leh. Chi hi maw al tam lutuk chuanin a hrisel lo a, al tlem lutuk a chi liah belh angah hian a hrisel chuang lo a, ang chuan al tawk thiam hi ngai ve tawh mai a. Tawk mai ang a, a al lo lampang hi hrisel zawk. Tikhan tomato tel i duh em? Duh tho e. Pakhat tel ila aw. Kan kan her sawm ber anga ti hian chutney chu kan siam peih nei mai a sawm chi a sawm chi leh sawm lo chi kan nei dawn ni mai khan kan chhin anga kan her sawm bawrh tawh mai ang aw. Aw pudina chutney chuan kan fried rice eh fried rice kan ti lo ang chawkan kan ti ang kan chawkan nen kan hmeh dawn a ni. A rim pawh tui pudina rim a nam cham cham mai. Sap ho ten mint an ti a kan ngaisang em em a pudina kan tia kan ngaisang lo ringawt kha a dik lo a pudina kha a tui hma ngai reng tho maw a chuan chawhmeh. Khumbu te khuan a lo ni ta a a chunga mi khu ni chin khan kan ti lang lem lo a chuak kha a ni ta maw hei hi tunah hian kan chhum tawp kha la ni ta a ni chuan kan han chan anga. Chuan hei a check kan phiar ve te pawh khu khu a awm. Tui dawng khawp mai. Kan kang a. Chuan hei hmunah kan thlak dawn nia tun ṭum chu. Kan kel check chu kan lo kang dawn tawh ta a ni. Tel kan chhuang hming a, hetah hian siam ten a lo suak chhuak nga, kan chan ang a, chuan kan kang a, tomato purun sen purun var sak thing tih vel kan telh bawk a, bara masala chiah kan hmang ang masala chuan aw. Chuan hei hi kan chan sawm ang a. Te la hmui a hei ka chuan hetiang hi aw siam te lo chawk ang che aw. Aw. Chuan ai eng leh bar a masala. Chuan masala. Bar a masala. Khan a a kel che ka ber ka lo thlak rauh le. Ka haw hi a hriam deuh a thlak hma loh chuan maw tak a hmin sa tawh tho sia. Tomato hi kan her anga a thlak ve leng a chuan tui ama tui kha an leih lut ang a maw. Tui dawn khawp mai hei. Tikhan. Tikhan han ama tui kan lei anga chuan thil hmun hnah kan thlak anga a chhungna tui kha lei lut ang aw tlemin a chhim hlauh le inhriang aw a sawi chhuah chhung so bawrh bawrh a tihian thil hmun ah kan lo thlak ang a center lo thlak la thil hmun ah khan an zawrh se chu tihian a hmin tha a tawp chu ni mai tawh dawn ta a ni a a then chuanin chak thei hnah te pawh an thlak a duh chuan tui hnam te pawh an thlak a maw thei hmun ah hi khasi lo ih Ti tui ve si a tawk ang reng a maw? Kha viau duh tan chuan thingfang hmanah te pawh an kerh thin. Kha lutuk a maw mahse thingfang hmanah chu. A kha lutuk chu tui awm lo. Khan a sa deuh te khan chawk lang chin teh an hmin tha em. Aw in that hmel tawh aw. Hmel khawp mai. Tikhan minute engzat vel nge ngai ang a Minute sawm a tawk tawh mai ang a. Tikhan eng enge kan tel kha ila hre thei em? Sachek ah hian eng enge kan tel kha? Sachek ah hian kan tel chu purun var a nia. Chuan purun sen. A dik zel. Chuan tomato. A dik. Chuan bar masala. Ai eng. A dik. Chuan hnah hi thei thei pui eng en a thei hunah thei hunah aw chuan suan dawnah khanin hei leng ser e leng ser aw chuan tespata te hatkura te leh i karipata te pawh kan perh aw a ring hrang hrang kha hei a tui khawp mai a kha kan perh chu ni ani he tawah hian eng nge kan perh ta purun sen ania chuan chhibung chuan carrot capsicum chuan dhania chuan badam eng kawng nge ta i nge ruai nge ni a changkaw a changkaw kan tel bawk a. Chuan heta mi hi aw chutney. Chutney ah chuanin pudina, sawhthing, purun var, purun sen, tomato, hmarcha kha hring. Aw. Dik thlap em? Dik thlap chi. Chi aw chi. Tawpna. Kan ni aw chuan hei kan ei tawh mai dawn a ni. Hei kan chaw ṭhin kan ah hianin fried rice pawh kan ti lo chawk chawk ang a ni tawp mai hei chu. Hian umm chawi tui le ei hrep mai aw umm hei hmet dawn khawp mai khan a thak nge thak lo pawh kha a thak sep sep a maw ei phar thak te kan tel bawk alawm umm ai ka sawi tel ni chinah khan aw chuanin ka lo sah sak dawn che em umm bawk te ah tui kha kan hawp dawn nia aw kha kan suah sak ang che kha tam tawk kan suah sak ang che umm. Tui khawp mai. A dik daih lo. A hlim tha e. A hlim that loh chuan tui lo. A hnah lai hi kan ei ania. Hei i phiar kha. A chek. A kha vak lo a tui tawk lutuk. Umm tui thai thai khawp mai. Umm a hlim tha bawk. Eh tui khawp mai kan hlawh ting e. Umm chuan u Robert hei kan han siam zo ta chuan enge mipui te lama han chah duh te leh han sawi duh te i nei em? Aw ni e ka sawi duh ber chu Vawiinah hian kan thil siamah hianin ih kan in bul huan a awm mai te, bazar a kan lei a kan hmuh theih mai ang chi te kan hmang ta a ni. Thil awm lo, ram hla tak tak a mi te hman teuh tum hian a buaithlak thin a, thil awm mai kan hmuh tih ve mai theih hmanga awlsam taka kan siam theih. Mahse uluk deuh leh mawi hnai zawka kan han chhawp chhuah theih ang hi ngaihpawimawh a thain ka hria. Tin, eirawngbawl chu ni chiah ka sawi ang khan art a nia, tuia. Ngaihtuah peih chuanin hmasawn zel thei a nia. Chung ang chuan ngaihtuahna rilru kan hman a thain ka hria a. Ih ei ei rawngbawlah chuanin ngaihtuahna kan hman pe kan taih mak a, rilru awm phawt chuan fiamthu kan tih angin hmangaihna te pawh hi tel tur a nia. A ni loh chuanin tlan chhe chunga rawngbâwl te ngaihsak loh te a tui tak tak thei lo a ni. Chuan hei a mawi dan te inchawhpawlh dan te khan kha chu. Khan mahni rilru hman chhun zawng zel mai kha kha a dik ber a awm tak tak thei lo a, khan kha kan sawi duh bawk a. Chuan kha kan apron kha ih lawmthu kan sawi ve duh bawk a ni. Aw Irene i Zolum chak tak a mi min rawn tum sak kha a ni kha. Aw a mawi hle mai. Awle, thlitute ka tih zawng kha tun tuma kan hun hman theih te chu nia, in lamah te pawh lo siam ve ula a tui em em a, a zawng chhang tlak hle a ni. Thlirtute in zavaiin mang tha vek ule.